i tunlai vantirhkoh hmu thei deuh kha a chanchin te kha i lo hre ve em? Ka ling lo hrim hrim keini pawh vantirhkoh chu kan ngah em hi hei. Tiang a nih chuanin kei pawh zawl nei nih dawn chuanin vantirhkoh chu khutah dawla an zual nem mai. A ni i Pathian hian Pu Jamesa kha a duat bik i ti em? Nuaih 300 te pe ziah. A duat bik khawp mai. Hetah kan sil let chuanin ah Isua hun lai atang tawh thil chu a hmutu ni loin a siam chhuaktu tinlung a ni an ti a, chuvang chuanin Pu Zemsaka chu cheng nuai 300 i vawi li min pe tawh a ti a, kei chu Pathian pawh kha a lo kal lai khanin ka dil a min pe lo hrim hrim a, Aigupta velah khan min kal pel mai mai a, sila ka awm leng a, engah mah min ngai lo a ni. Pathian khan Aigupta a kal pel mai mai chu maw? Ga Galilea pawh khanin ka sianpa Munga te nen len len kan deng ve tho a, Johana leh Petela kha chu a rawn ko bik a, a phakal hi ka ti a ni. Heini pawh len dengin kan awm ve leng a. Tah chuan a ko ve lo che mi? Kha tih hun lai khanin ka awm ve leng a, Isua hun lai khanin khawiah mah hian pawisa a sem thu Bible ah pawh a awm lo hrim hrim a, tuma'n an dawng ngai lo a. Kha kha chu a linna mai mai a nia, keimah pawn a tak ngeiin ka hmu a. Mahse, Sangpel panga leh sanga pahnih a tih chan kha chu ka pual khawp mai kei pawh ka ei ve chu e bawm lang 12 bang zawng kha inah ka hawn a ka ei zo leh vek alawm. Ka ti nge koh ve loh che. A nung zui tul khanin min tia Juda Iskaliota kha kei aiin i phakal thiam zawk a va zui mai lo ka tia ani kha a phakal bawk a kha an ti lum ta nge nge a. Ngawi loh Pathian tu lampang chuanin dawt ka sawi duh lo min sem palang.